Jennifer Webb hi kumsom thum pani mini in achung te le achian te chuan Jenny ti in an kaumai china Buena Vista Michigana achenga Jenny hi me chhlim thei tak le thil reng reng a engzonga thlir thiam mai ania PF Market a customer service na athoka kumsang ni chom pakhat khan Jenny chuan naw apai ta hlo maya thariat le achan ve upa ani nge ani achung te hne na arai thu a shil chuan achung te chuan mak an ti hle maya a chan chu ngai zonga nei o man she silawa mipa azui an hmongai bok silawa achung te tan chuan amak ve em bokani hei aya lamak le chong chu Jenny po hian anau pa hi thlangami ani chawin a she chhuakani Jenny chung te chuan naute pa chu tunge ani anzo chuan Jenny chuan a thian pakhat kumsom don lai alo kum to ani thuwa soya achung te chuan voi khatma kumsom don lai mai akom to chu an la mu pui lo chuma kan ti hleya achung te hna chuan naute pa ming po ashil bokani Jenny chuan achung te hna chuan naute pa chuan nupui anei thuwa shila chumi awang chuan naute pa nen chuan in nei emo naute engkol dun ti vel chu atum lo thu asoyani naute chu apian ma hovin a mingatan Brexton ti apho a fapa nena an chena tur in po aleilok sa ani kumsang ni som pakhat August ni somthum khan Jenny chu ati dan ngai te in a na a akala a na bana a chianu Andrea I mu atum bokani a chianu chuan fanu phir anei wangin lumpui turle achul anga vapui zokatumani a na bana chuan atum angein a chianu Andrea te na chuan akala a chianu nena chuan a ho ma a fapaina Brexton pa ne na inmu antum thote ashila a fapa chungchang engemaw thilpui mo soipui tur anei thu asoyani Jenny chuan a fapa ming to pa chuan a pa ming top chu chhomtira duwa nima sela naute pa chuan nupui fanaw alo nei ve wangin Jenny du dan chu a pompui lawa hemi chungchang soipui tur hian aniome Jenny in Brexton pa mu atum anaw pai mek chu a pian huna a pa ming top a birth certificate a chuan tir nge adu ani Jenny le a chianu Andrea te chu an ti zo in atuka in hmule tur chuan anin thata a ti chuan Jenny chu a fapai na pa mu tur chuan a chianu te in chu a chwa santa ani nimasela hetia a chianu te na chwa sana changa darkar ni le achan ve aliam hnuwa chuan Jenny fari chu a kar chunga thia chhar alonita ani Jenny kar hi kong top mi kalpo vaklo na mun tuihok luan khomna an hmuwa arwang mu ani hian a ngong chu extension shui manga tonania extension shui chu Jenny ngonga tonani baka akar chunga bungrwa phurbe na thir oma chuan a han in ton bokani alandana chuan Jenny hi extension shui manga re hlumani arwang hi police officer Kenneth Blue ana muchwaka anuwa athopui Tim Peterson officer ve thau chuan aron mu vele a ti chuan an pani in an boipui ta ani Jenny rong an mu tir hian police officer pani te hian mani le mani in that suicide ni in an shia a chan chu manin oklum a angtlatani officer pani te chuan kar chung le ruang chu an han endik ngala officer Peterson chuan kar chung le avel chu uluk takin alo cheka officer Blue chuan Jenny ruang chu alo endik boka Jenny ipte chunga a purse chu a muta a tunge ani sha theinan ID chu enan tuma nimasela chumi ma chuan lekha in thlep fel et mai chu Jenny purse chunga chuan a muta a officer chuan lekha in thlep chu an kewa an cher chuan Jenny zia nia lang in puanna kutziak ni lo print out thlap mai hi lo nia lekha chuan heti hian ain zia kani kanaute pai hi apa nia ka soikha ani lawa dotani apa diktak chu bara kami paton zo kania zan khat che swal wanga thlengani naute pa nen hian kan lein mule lawa tunge ani po ka sheto lauti ina ziak boka kanun hi abeidonga kanaute hi ka chom thei karing lawa engkima ka hlo chamani ti ina lo ziak ani lekha ziak a chhar zo chuan police officer team chuan a thopui officer Blue chu lekha le ID chu hmuwa officer Blue chuan ID thalak an mu chuan ehe henu hi ka shia asin ati tamaya officer Blue chuan a barkal na china a mu thin thu asoya nimasela chutianga han inmel sha chapo ani chuang lawa officer team chuan backup team a kau ngala chuti mek lain officer Blue chuan Jenny ruang chu uluk takin thla alo la boka Jenny chungte chu an fanu thi thu an shil ve ngala nimasela officer 10 mani in thattia an shil chuan Jenny nu chuan ka fanu hi
athi ane mai theye nima sela ka fanu hi ama le ama ain thatlo ka she chiang ani chu tiang chu ati hau lawang te in police ta chu alo changa Jenny in pona thuzak chu an peya Jenny nu in le khazia kan char chuan Jenny nu chuan ani lo ka fanu in he thu hi azak lo ka fanu chuan anun no matia a hlim em bok a fanei tur te po chu a hlim thu a soin a phur tak zatani atia a fanei tur chu a phur em awangin chena in tur te po a leilok sa diam ni in Jenny nu chuan a soya ka fanu in a thi ma in lekha lo zak don tak tak po ni se khole type sa ni lovin a kut nge in a zak anga ti bokani an fanu chu mani in thatnia an sha thei ngang lo awangin Jenny chungte chu police station a chuan an kal le ta a police ta chuan ani le Jenny nau paina pa hi in shat pui reng em tia an zo chuan Jenny chungte chuan rang takin o sia e Kenneth Blue ani an ti ta a ti chuan Kenneth Blue chu tu dang ni lovin Jenny ruang boi som tu police officer pakhat zok Jenny ID a mu velea henu hi kashia asin ti tu kha ani police ta chu an thu sha chuan a chong tak zeta an tho pui ngei mai ming alang ta kwaw mai chu engtia han ti chinge an she thiam talawa ti chuan Michigan State Police ta kuta Jenny case chu an hlanta ani Michigan State Police ta chuan Jenny case chu an han khoi chanta a nima sela an du angin crime scene en fia tur an nei ta tatlo crime scene chu an notify vek to wa Jenny Carla an lo silfai le vek to boxia Jenny ruangla chu ruangda khomna achung te fin fi atan an lo da to boxia Michigan State Police ten an crime scene en tur nei chhun chu an merin hlel pakhate zinga mi officer Blue an thla alak chau chu ani Michigan State Police te chuan Jenny ruangle motor omna hmun crime scene chu an vatlo ve ta renga nima sela kan soi to ang khan engkim an lo lak vek to awangin thil danglam engma an hu chuang lawani nima sela police officer pakhat chu crime scene atanga pensani vela hla chuan akal kwala police officer chuan pensani vela hla akal nu chuan ara chep secret bung chu amuta a chu mai baka mezel bung bula chuan thisen ferna amuboka secret chu evidence thatak ani theya wangin en fia le turin alangala chu mai baka chia an orchi thilbial tereu te po an char tel bokani heti mek lain officer Blue na tho pui police thenkha chu zona zo an ni boka nima sela an ni hau chuan officer Blue chu 100 lel turin akho sakzia adang lam lo thuan soya mase makdeu mai chu Jenny ruangwa muchuak tu kha officer Blue nge hi ani Michigan State Police ta chuan officer team po chu an han kom vele ta a officer team chuan ruang thar zan khan officer Blue chuan a radio call darkar kha chuang zet a chan lo thua soya chu baka ruang a mu thu officer team chu alo shi reng lo bok officer team azok chuan officer Blue one radio call a chang lo chu mak ati awangin officer Blue kalzia na hmuna chuan awazong ta a ti chuan Jenny ruang lo omna hmun kong top re la ya chuan Jenny ruang nen chuan awa muta ani officer Blue one mithi a mu thu aron sha tirmi lo chu officer team po in mak ati thu asoi bokani nima sela hetia officer team a thu soi hi officer Blue chuan soifia atumna sa hleya officer dangte sha tir katum renga kashil don che a mase officer team hi a motor nen alo langa chuwang chuan midang po kashil le talem lawani ti inain soifia officer team bok chuan thil an ngai toilet wangwanga rong omna officer Blue awamu khan officer Blue che zia makdeu chu a she chuak le ta a officer team chuan a chiampa chu awa thlen vele alo phudeu zok ni ina sha a chu mai baka a thanna sa hle ni ina soyani Jenny cell phone an han en chuan officer Blue phone number alo in save ko mai boka heti kher hian ala in save zuya ken kop buti in officer Blue soidan ai chuan anin nel mel riawani chu mai baka Jenny ko rekota chuan a thi zang khan officer Kenneth nen voithum lai anin biati shatani bok Jenny chanu Andrea po in khami zang khan Jenny in anau paina pa mu atum thu alo soi ve bok atu ka chuan police ten crime scene chu avoi ni na atan an ve en fialea chutia crime scene an en fi amek lai chuan car pakhat hi aron ding thuta motora chang chuan tu dang ni lo an suspect ni mek officer Blue chu aron chuaka police uniform po a halawa crime scene en chang tu police officer te chu an mason chinte aron zot vela Jenny chu bara a mu zeu zewani awangin Jenny case chu shia chen adu thu te asoibok nima sela police officer te chuan suspect ani awangin crime scene a engwangin nge erong kalti in an hawa
police station lama an kirtir le ngalani Kenneth Blue hi Jenny ruang answer ni tu khan zona zo alo ni toa zona zo ani chum hian officer Kenneth Blue hi ain soi ok dewa wangin Jenny chu amel sia satya ni lovin kumsom vel chu anin sia to tho alo soi chuak to ani chu mai baka thakhata voi ni vel anin mu zia tho de thlengin alo soi to boka chuti si Jenny ruang a mu khan tunge ani ashe silowa Jenny ID a mu vele khan ehe henu hi ka sia asin ati boxia amakin arin hlel twal twal ani keneta zona anzo chum hian a officer puite chuan an ring hlel deuh khop hi alo niya abana te chuan in chamna an hoboka nimasela an tho pui ni tina cho chhun anei pui ani mewa wangin an ring hlel changam lo hi alo niya Kenneth Blue mit hnuaya chuan hliam an hoboka nimasela engtia hliam nge tia anzo chuan awi nena anin chon chaina lama a inti hliam thu asoyani heba ka hian Kenneth Blue hian akuzung chala ben 8 abel bokani hei mai baka hian aban le alua te chuan kutin thla niom tak hampil na hnu ma a omboka police te chuan Kenneth Blue chu Jenny nen an che swal to reng rengem tian zo chuan teu lo mai voi khatma chu tiang chuan kan ngai lo ti ina changa police te chuan ani chuan Jenny in engwangin nge achung te bula khan afa pai hi ifa tia asoi ti inan zota Kenneth chuan awamak ve ti bakin achang lawani police te chuan ani chuan ifa ani lo tak zet chuan DNA test engamem antia nimasela Kenneth Blue chuan DNA test chu angam ta tlat lawani police te chuan medical examiner chu crime scene thalak an entira suicide ani thei iringem tia an zo chuan medical examiner chuan uluk taka a en hnuwa nilo engtin ma hei hi mani in that ani theilo ati tahmak maya Jenny taksa chu autopsy nei ani hnuwa Jenny taksa chuan hliam duk tam tak akut le ake amaya te po chuan an mu chuak ta cheu mai ani hei mai ba ka hian Jenny thi chandik tak chu extension shruya in oklum ni lovin tu emo in tho theilowa siamin are khlumani ti sia zoi ani bok ti chuan Jenny wepi thi dan chu suicide ni lovin twal thana case ani ti finfia anita ani forensic te chuan Jenny thomhno zenga chuan kutkor an mu chuak boka chu kutkor chunga chuan mishing chil ni om tak le thisen an mu boka ti chuan kutkor le achunga chil le thisen ni om tak chu DNA test an nei ta a DNA test result aron chwa chuan pu Kenneth Blue tan chuan khwa awar ta lo hle result chuan DNA chu Kenneth Blue DNA ngei ti a finfia a glove pon lama DNA an mu phei chu Kenneth le Jenny te DNA ani police te chuan Jenny Carle crime scene na an thil mu zong zong chu an han hai chuak le a thisen kaina alo umial takin ti in an han en chaleya an rin lo tak mai in Jenny Car bangte extension shria le Kenneth Blue police car nge ya te chuan Kenneth Blue thisen kai an mu chuak le ta ani hei hian Jenny in a beilet vena sa hleya chumi awang chuan Kenneth po hi a hliam ve ni in asia ta ani police te chuan Jenny ruang an chhar zana a uniform hak chu ron submit turin antita a she tak chungin bag chunga khamizana a uniform hak ni a soi chu aron submita nimasela officer te chuan Jenny ruang chhar zana a uniform hak ani loti an she chuaka ti chuan Keneta in chu an dapta a chuta chuan a garacha truck pakhata a chhutna si hnuaya chuan Jenny ruang an chhar zana a hak ngei mai uniform chu an hmule ta ani uniform a chuan ama Kenneth Blue thisen ngei mai chu an mu chuak ta cheu maya Jenny in a beilet na lama a hliam na thisen ani nge yang Jenny kara chuan fingerprints tam tak an mu chuak boka pakhat phei chu thisen nen alo input nge ani police te chuan an fingerprint mu chu Keneta fingerprint nen an han test leya alo in mil che bokani akuzung chal hliam kan soito fingerprint ngei mai kha alo ni bok ama a meizel bungan charpo kha DNA test nei aniya Kenneth Blue wa DNA nen alo in mil che boka chu mai baka meizel bung an charna bula chia or chi thiltere te bial an hmuwa po khan Jenny DNA an hmu boka thisen far an hmuwa po khan Jenny DNA an hmu bokani hei baka hian Kenneth ina chuan Jenny ngonga extension ang cha an hmu chuak bokani a computer an han check leya a internet search history a chuan mani in tha dan chaber ti te chu alo search boka evidence atam to te reng nen ala tok lo ni om ang mai in evidence dang alo umle cheu mai Jenny in a thi ma a thu ziak nia an ngai lekha khan Kenneth fingerprints som pali zet an mu chuak boka
chumi omzia chu lekha aprin zo hian voi tam tak a khoi tina ania Policeten an hmu choa an khoina mai anga chuan fingerprint som le pali lai chu a om thei tlat lovani ti chuan officer Kenneth Blue chu tumreng le plan fel tak siama tol thatapu in man anita a heiba ka hian church dang pathum a ortel bokani Kenneth chu mopu ani na zonga kor chuan thiam lau chantirin damchung lung intang turin atita a pero la chwapo phalsak ani don lo boka heti khopa finfiana atam chung hian Kenneth unau nu chuan au unau pa an mana chan evidence chu anep ti in ko drorel na chu ala demani chu ngai thatu te kan lo ngai to vm crime story kan ngai thak to te zinga chuan he case hi evidence tamber pol te zinga mi ani nge yang